Ole, in Zava, in Chibai le, ole. Tuntuma chuan healthcare assistant le nurse mo, nurse kan ti te. Kal thei turin Singapore kal thei turin eng thil chi nge an mamoa eng qualification nge ngai ti karon soi dorani. Ti chuan healthcare assistant tu karon soi masanga. Healthcare assistant tu chuan Paul som pass ni angaya, Paul som pass ni angaya. Ti chuan experience nei vengai ni. Experience kan nei lopon GDA amo mechetan female attendant course local amo certificate lo nei kha thil tangkai ta kani experience kan nei chi lopon experience kan nei sim hospital na min pek ni chuan in chu athra ti chuan healthcare assistant tur chuan post home pa sangaya GDA amo FA lo nei khamo khateng kha tangkaya ti chuan Singapore nursing home chu pitarte putarte mo kum upalamte le thalai stroke pangking zeng kan ti te ma ni in sa seng theilo te omna mun enkol na mun ani chu kan thret tel sa ngai bokani ti chuan home hi Singapore hin tam tak oma I home a sandan ang zel khanin an dan le dun te an hlo te le thil tam tak terms and conditions mo conditions kan ti kha ai nang lo ti kha kan thret tel bok ngai thena chuanin hlo taman anga a thena chon tlem na tlen do mai the ti ang chi awani ani tlang puita ti chuan healthcare assistant hi ni khata shift hum duty tur omta chu kan va duty vek lo ta ni khata shift kan duty azawai ka dai shift hum omani morning shift chuan jingdar sare changa chonudar thum ani chuan afternoon chuan dar khata changa dar kwa ani night shift le night shift chu zandar ko changa jingdar sari ani ta night shift hian hlo asan paina lom vele ta chu kan thatel bokonga ti chuan chu shift thum ni chu mo kan soi tak chu home dang kha avane ve vek chuang lo ta home dang ti dan le home shanti dang khai alen ang lo ve the bokani chu kan hrianga ti chuan ni khata dar kariat na hi kan thoka kar khata ni sari oma han ni rukna kan thok boka ti chuan home kan thona te hianin accommodation min provide food min provide boka tun din huna hian in lo chho te ro ngai tam taka chuanin nursing home then katina accommodation la pek rolin nursing home then ka chuan in an lo chho tira ke ni te po in kan lo choka chumi chuan in lo man tur hi kan thona home min tum sakni ti kha lo shebok ta ila home sang soi le soi nu home sang ain an lo angin an in lo man tur mo accommodation fee an pek po kha ai nang lo ti kha lo shebok ta ila thanga ti chuan a dot le chuan kan tha thot lang pi kan ti tlang pu ya chuan dam lo bol te chopek te an dai par thak te mo ani ti chuan chumi pi lama chuan thil sang ti tur kha anem ne khom vele ta azong za chuanin soivek sen poni lo wanga thil sang mo kan ti vele bokta ni khum te siam ngai te mo chu teng te chuni then khala chuanin overtime te lo om ta overtime ani chuan apui safai nan la thena chuan claim time ang zongin mo natin ban an bang ma chung te chuni ati chuan nursing home healthcare big tan healthcare assistant tan big hian kan lo thokta kan lo thokrei ta kan lo senior ve to chu tianga chuan training kal thei ta ni ITE training om ta chu Institute of Technical Education no hianin healthcare certified healthcare hi training thei chu kan training fee te azong kan thona ina tum vek ta chu thil thalo tok torani bok entianan na danga le son du donin emo thil tam taka thil tangkai le to koni ti kha shebok taila ti chuan trong hi English thiam ve angai interview te omanga chu tenga chuan tam taka chuan English thiam lo ka hianin ashil ve do ne ke interview khati te kha lo shebok taila ti chuan fit nga tlen angai te ngan lo an ti mo chu I home an lo angin thil sang kha sang don ta ti chuanin kuma hianin kumsom ni le pathum chin hining ka hria ka hre chu lo chuan kan kalai khan kumsom ni le pathum chin ani tuna hian ala ni tur ngai la atamlam ahin kumsom thum banga borvel ni tlating ka hria over age om ve ni chu ti chuanin I hrisel angai
TB เต HIV เต hepatitis B และ C เตขัดเตียงข้าเวชวนินอักลัลเทโลจู่ๆกันเชื่อยังไงกันเทรเซลให้กันอุลุกันไงชลายเตกันจะว่าอินนัททว่าฟอร์เรนกันก็ดูในส่วนนี้ HIV เวมูเนียมนะเอ็นดงนะหน่วยส่วนนี้มีเอลวินอักลัลเทโลจู่ๆเราเชื่อละhepatitis B เต hepatitis C เตมั้ง TB เตเช่นแต่จู่ๆตากอันนั้นหัว TB เตนเวอันทนหัวตาก็เตียงนี่ฟังข้าดินกันเทรเซลนะอีเราอุลุกันฟอร์เรนกันก็ดูในส่วนมั้งจู่ๆเรานี่ตาเสร็จที่ส่วนโลฮีไอ้นังละวะหอมช่างกันใช้โลเทโลตาหอมเช่นขนาดส่วนอันเบสิกเซลล์ฮีจารุกเตเนี่ยงาตั้งปุยถุยที่เห็นใครคอมใจละจังอาจังอาจะสารีอินการเห็นเบสิกกันตัวตัวน่ะเห็นอันนี้ตั้งปุยตัวจู่ๆอินเดียปุยสาส่วนสิ่งนี้สังสารีจังอาจังอาสิ่งลีเล่สังขัดเล่จังอาสมควรเป็นที่สมบูรณ์เวลอันนี้จู่พอจู่ currency exchange เจริญอาศัยในเนียมไทยที่เขาบอกไทยที่ส่วน night duty กันสุดท้าย night duty ออกมา night duty หอมเช่นขนาดไอ้นังเราอังบกขันหอมเช่นขนาดชวนแล้วมินอัตมเดียวดอลลาร์สองปังอาเตเนี่ยเช่นชวนดอลลาร์สองนี่เตอันนี้ชวนขนาดอันนี้อาจารย์ทุ่มนี่ชวนดอลลาร์สองปังอานี่ชวนดอลลาร์สองลีปังอากันร้องอ่ะดอลลาร์สองนี่ชวนดอลลาร์สองลูกกันหอลันเตอันนี้ติดชวนด็อกิเมนต์ง่ายเฮียนโพลสอบมันโมปัสน่าเราง่ายตาFMO GDA certificate เราง่าย passport size ง่ายติดชวน Indian passport มั้ง Indian passport India โคเลตุยกันนี่ที่นะ passport ข้างง่ายจน birth certificate ง่ายบุก passport Indian passport ที่จุด attention มานี่ไอ้เราอินบุยปุยไม่ทรีนักการดูชวน attention agency ปนบุยปุยเที่ยวที่เขาเสด็จบุกไทยละที่จุด agency fee agency อันช่างบุกจุดเทียงเชี่ยชวนhome ถอดน้ำปอช่างสิงคโปร์เป็น agency ตั้มตะกออกมา home ตั้มตะกันออกมาหัวลอยอันเราองบุกินagency fee จอยง่ายจัดกว่าไอ้นังโนตาตัวนั้นมีการอนเมนส่วนตัวที่ Empleo นี่Empleo Agency นี่ตาซูมีแต่ชวน agency fee ที่ดอลลาร์สักนี่แหละจะเรียกเป็กง่ายให้เห็นสิงคโปร์และมิโซรัม agency fee หัวมเตลเฟกเป็กโลกง่ายลูฟ้าสิงคโปร์เช่นนัวโลลักอัจโซอัจงเป็กเจ้าตัวagency fee เฮียน flight ticket เตลล์flight ticket จุมานินตุมตัวจู่ๆเจกินกระเรียที่ชวนสิงคโปร์โลลักจังอินทารุกชุง agency fee รุนนานกันเปอันที่จู่มีชุงชวนดอลลาร์สังนี่จะเรียกจู่รู้จักมันตัวเกมอันนี้อินโลกันกัดแล้วมันอันนั้นโลเป็กง่ายนี่ตาเฮ้ย Empleo บิ๊กกันso ya home danga an agency danga chuanin atira pek nga langai achena chuan lo ni nan kaltira kating khan mo chuda po chuan agency an lo angin agency fee sang don chu lo shak tel bok taila achena chuanin cheng noi khan la sing ruk an la ta chu chuanin Singapore agency fee te Mizoram agency fee te le flight ticket engkim atel to chu lo shak bok taila tha ang ti chuan tundin hmuna hianin Singapore hianin October ni somni le paruk sang ni somni le pakada tangkhan abordar hong le to I na thok tur mi hi alarut le thei to chu lo hretai la thule om ma chuan thule om adang lam ni chuanin tuna kan video hi kami ma kan siam ni ti khalo hrethiam ola ti chuan tundin hmuna chuan covid hian min ti boy covid positive and positive and negative certificate ang si kha recruitment om ta kha chu ke ma na karon so ai chuan in agency ho hi in lo big hona agency of financial fees chiang jok theng chewanga ti chuan kha healthcare assistant big ta na thil poimo tul ani ti chuan nursing aid no nurse lampang kan soi ve thunga nurse hianin BSc le GNM mo GNM an kalve ve theta nurse angin ti chuan nurse te healthcare assistant te nursing home kan to ho chuan kan si fain ang ta kan si fain anga ti chuan kan basic ai nang lo thung ta ni tuna hian nurse hian in tundin mona hian dollar zari changan zakwa hian basic kan ni chuni thung ta $200 gap mo dollar zani hi gap kan nei ta ni nurse te le keni health tele keni healthcare assistant ten chu lo shabak ta ila ti chuan tam taka chuanin nurse chu I thiam thil base ani wangin acting en yang physical lampang kha an san jong chu teng kha teng chu om lu tuk lo wanga ti chuan I documents nga ya chuan healthcare assistant ang tho khanin passport anga yanga
Indian passport mo education qualification certificate te birth certificate te ka ting chi kha na kan ni lo na kan document pa ngai chu ngai de vek ta thul de vek ta chu lo se bok tai la ti chuan soi to ong khan contract khari kum ni nia contract khat kan sign khan kum ni kanon pe te na ti chuan kan contract hi kan renew le thei zel ta chu pi lama chuanin na kan thiam nan kan in nan probation period hi thlathum min pe ta probation period thlathum min pe chu mi chung chuan kan thiam tur te kan ti tur te kan na thurang ha chu kan thiam man tur ani chuan probation period chung khan training kan kal bok te kalo se bok tai la ti chuanin night shift allowance te healthcare assistant ai chuan an tam healthcare assistant in som panga kan lo chuan nurse chuan som nian lo dollar som ni mo chung te chu lo ni ta se ain thlona ang zelin ron soi tai mo accommodation min pek dan te food and lodging min pek dan te ai nang reng chu chu lo se del bok tai la ti chuan kan sif nei dan te point ai nang vek ta chu tiang che chuan me chetan po nurse sim tan hepatitis B C HIV le TB tuberculosis veikha akal thelo chu do se bokang hrise langai ti chuan antot le chuan kum thum ten lom ta seniority hin kal veda nurse tam po hin healthcare assistant kan soi ITE exam an pek the ang deuh khan nurse hian enroll nurse an thei ta ni enroll nurse an chuan an lo tama mo phuna lo sanga Singapore enroll nurse sang deuh mai ni an lo po tam chu I an seniority base le amani performance azir khanin enroll nurse kan thei ni ti khalo se bok tai la ti lo atul dang le an soi tur chuan tuna hianin Singapore nursing home chu ma hianin documentation hi computer mang kan computerize vek ani ta laptop an key in vek ta chu tiang ne wang chuan computer basic skills ka chelo nei ula nei lo pon na injir the har la tuk lowa chu mi ne wang chuan awm ang tale in thiam tura ngai la mo ti chuan nurse na chuan in English point thiam pa ngai ang chu na interview na ne mo in working schedule sim kana poi mo do na ti chuan chu ni ta bonus hi soitelo mai tai la kum to pa kum khat bonus sing kan le pa ta December mo December ni somni le pa ko ti bor belengan le thin chung te chulo se bok kila ti chuan tuna karon base tur hi empleo tho ne ta empleo hian nurse po hi sang ni le zariat dollar sang ni zariat tho ni healthcare assistant in reng ta ti chuan he taron se dan hianin healthcare assistant ang tho khani mo voile khata pek ngai chung lo khani ti chuan sang ni zariat in Singapore agency le Mizoram agency fee tel to ti chuan flight ticket ka chuma ani in tum tur tho ni ometa po hin mo chung te chu ni ta ti chuan nurse in an tho le healthcare in kan tho chu dang ta nurse chuan nursing care an thok ta dam lo pek te boi pui ngai mo ka tiang chi te le engeniang vital signs lak te BP temperature monitoring ang chi mo kan mani na ni ta nursing na hani chu ting an thok ta ti chuan chu tiang lowa chuan in healthcare assistant an hian danglam tu pikro ni khata kar khata hian ni khat off an nei tho ta kan shift nei dan jong morning afternoon night shift kan hun nei dan jong khain ang vek ta chu chun kan ni kan danglam nu tuk lo ni ti chuan hemi ma se video karon da khan kan agency sang karon da ti chuan tunami kan agency ron da sang ho khaya adu ta chuan an big thaya chuan tunami karon mention big karon base big chu empleo ni ta empleo hoina an kalpui da ni ta empleo ho lo po ni se agency dang karon soi po kha an kalpui dan chu enang thokat don ma se soi to angin terms and conditions chu adang don ti khalo rit tel ta ula chu chen nang ma nia rin thiam dan turin nei thenga chumi ni wang chuan agency kan da ngo chum bevek ron zawai pon ta chuan in du berin thlang no ni chu chun na sa takena puing chu ti kha hreta ila ti chuan in HA po nurse po healthcare assistant po nurse po contract khathi kum ni zela ni renewable ni kan renew zel thaya kan renew khan fichoi le engilo khom to lawa chu kan company kan min renew sak zel to ti na ni ti chuan kum khala hianin
leave hi ni som pakhat kan nei a ti chuan leave lo a leave kan nei boka public holiday om boka chungte chu ni ta a chungte chu thil tut poimo le hret ngai te ni ta se ti chuan zo du nei emo kan nei chuanin description a khanin agency number karon ta anga chumi lowa chuan description a tho khanin video dang na chungchang kan soina te bokaron ta bokonga ti chuan kan agency te hi lo contact ula lo bia ula na tha tak atama Singapore hianin agency thenga chun Singapore lo po ramdang pon thon thei ka lo shambuk ta ula ti chuan mi zo thalai te thei top chong u chumle pai ani mo ho sakna ani mo thei top chin ri am takin be ila kan phu to ki kan tok chung ngai don tu po kadu sak vek chewa in thei top chu turin ti chuan lot lin na chang ngai tur le mala be chau turin ka som chu ka lo me